Professor Renin azirlai te hna thil poimo soilai chuan nu fa te kha ron kal le in professor chu a fanu ti dam sak sham turin nu chuan a ron ngin ngol hle a professor chuan han en velin damna chance a nei thu a soi chuan chu mi te nu fa chuan be seina an nei sa ngal hle professorin azirtir tupa in rulam en kol dana zirtir na le khabu wa a chin chia en don lai chuan tau chuan lo bi ve du ka professor chuan a phalna tel lo chuan le khabu chu a en ve thei lo thu lo shil adam doi tur professorin a soi chuan dam lo nu chuan a zon mu thei ngai tur thu chu a soya tianjen tui thlilai chu tau chuan na a tho hian alan kul chin thu le a thil ti engkima alan kul chin ba ka a mel tha thu te chu zep nei si se lem lo chuan a shila tianjen chuan a thil soi chu sexual harassment chi khat ani thu chu alo soi sak ka fak na che chu sexual harassment ani amo tau chuan lung oi vak lo hian alo ti tianjen chu akuta khoin hei zok hi sexual harassment chu ani hi ti in a fiama tianjen chuan alo ti let ve a tau chuan atan chha tumna lama papakhat lo lut mek tar mi chu neklak sak palin leya chuan atla a arab ke zui ngal zat atar mit ra ke chu in thiam lo tak chunga charin anei tu pa hne na chuan pe in ngai damadela tianjen ro tau che chha chu asira nu in sun takin alo en thunga tarmit nei tupa in engtia ti nge tumti a zo chuan bandeu chal hian aman anghu poisa apek tur thu chu tau chuan alo soi yan sing kha chuang man dai ani thu a soi le chuan tau chuan tawalo ti hle chuti lai tak chuan a rul nge yang che a original ang chia kha a pel yang che ma se a thlathum hlo aral vek do na ti in tianjen chu alo in rol ve a tau mang ang chan chu anui toi tak mai poisa choi tur anei miau lo wangin tianjen zok choi tir tumin tarmit ara ke chan chu tianjenan kuthak atum wanga ni thote kuthak tum lo se chu tarmit kha ara ke arin lo thu soin engkim chu tianjen wang veka chuan apu ve a anom mek na mun nei tu fapa ani thu le mi ho sa tak chung kwa ani wangin poisa pu dil zok turin tarmit nei tu pa chu a shil zat tarmit nei tupa chuan tianjen chupanin zumengi pa ani thule a fanunun na an chan sak thu te chu soi pa in a chi bai zoya zumengi chu tianjenan bazara a boi puinula kha ani mengmeng pa chuan mengmeng chu a fanunei chhun ani thule bum na ato wanga rai ni thu te a thil pal tlang te awanga a rilru a boi mek thu te soin chanpui le turin professor chu arun soma professor chuan lo rem ti in anupui nen mengmeng din mun en fia turin mengmeng pa chu an zui chuak bok an in an vathlen chuan mengmeng chu ama chawa lo omin apa in a han kau chuan sik du lowin a room chunga chuan atlan kwal chiama doctor songin nem taka kau chuan run hoi chuakin arun kwa ngal thlop doctor song chuan zaidam le nel taka abyak chuan a soi anga piang chuan thatakin a zom zela professor chuan mengmeng pa hne na chuan a fanu chu a soi anga serious ani lo thu le stress aneya wanga chutianga om ani thu te din mun pa nga ya a om le theinan chuan an nu pa an poimo ber thu le an fanu chu inzom na thazok an nei pui angai thu te a shil nu chuan an ho san tari a damdo ina chuan papakhat hian anudam lawa enkol du lo wangin nurse pakhat hi a an khum buana midange ro chuan nurse chu lo chanin a boi ri wangani thu chu an lo soi ve thung nurse in thiar film sana tum chuan chu pa chuan a put bet tlata chu milai tak chuan tau run thlingin nurse put bet tla tu chu pot sonin a beng chor tau chuan chu lai om ho chu damdo ina thokte za thiam tur le nung changmoi nei turin a shil hloma a che dan chu an hlo mel hlom hle professor te nu pa chuan mengmeng chungchang le an hmu dan chu an nu le pa te bula chuan an soya mengmeng chu innom le ro pui taka chengma se bum chunga sawatang angmai ani thu chu an soya inrin tok na le za omna anei let le chu mengmeng ta na poimo hle thu chu an soi lai chuan tianjen ron kalin mengmeng chu medical center ron shwai tur le anu le pa ten
an pui man lo ani chuan ama in a pui thei thu chu alo soya anu le pa in mo phurna lian takani wangin risk lak chi ani lo thu an soi po chuan ama in keima wangin a thi chhel to a tun hi kha thil thleng ka ru le theina hun ani a ti ve tlat damdoi ina khan police lo phone manin tau chu police in an man le a professor renan avabel chhuat chuan ama a tawin boina a in rol to lo tur thu a soi kha soi chuakin tau chuan tun chum chu boina a cho chwa wang ni lovin thil tha ati wang zo ka ni ti in a in soi thiam ngal zung zunga professor chuan tau chu boina danga atele taka ti in englai po a chin chang a sha jeng theinan an bula cheng to turin ati taringot tau chuan lam sang chu siam ve in nar ve ma se professor chuan a ril ru chu a so son du to der si law tau rana tur chu doctor song chuan ti fa in mi chuan chen pui turatan ran ina an shwai ho chin la in nang le ifapa chuan mishing pahni in ron shwai ho thungania ti in apasal chu abia a tau le meng an ina an cheng ve tur chu alom lo em ni lem lawin mo phurna asan bel tur chu a phur chia lawani professor chuan tau an bula cheng tu ra ati na chan chu soi fe in englai po a meng thli thlai tu an omangai don wangin chu tawin ati thei don wang ni in anupui chu a shil thung thingpui hwana zirlai te ho chu kalin tian jen chuan meng po a shwai tel ve a mengin votati ti sha a akortian jenan hak tira tumlai chuan tau ron kalin vot ati ve tho wangin a hak ve tur kordang alana yem ti tian jen chu a ron zota a voti thu soi nu po chuan tian jen le mi padangin an ngai sak du lo chu alung oi lo hle me chedang zonga bo man ken sakla ya tau ta chau an ken sak ve du lo wangin tau chuan lung oi lo takin tian jen chu a uma boina a thlen le teu hle professor bula in so taw ngong chunga thil omda na soila ya professorin meng patar mitman alapek lo thu a soi zeu chuan tau chu a tong top chiang hle an lo soi to angin meng le tau chu room pakhata an rak don tange ya tau tui taka amut bor lain meng mulai chu tho thutin room atang chuan a chhuaka phone an charge na hmuna chuan kalin chuti lai tak chuan phone chu a ron ri a meng chu a boi le pha ta a athom chu tian jenin lo sha in meng bula chuan a ron thleng ngal wat midang po lo har ve in doctor songin engthil nge thleng ti ya azo chuan meng chu rang takin room pakhata alut bau ta da ya tian jen chuan ani chu tau kai thawa living room lama rak tur a shil tur le ama in meng a ven don thu a soi chuan meng lu na room a chuan kalin meng chu chhuak turin a thlema reiwak lawa meng po chuan kong khar chu arun hong ve mai bok ruma an lu nu chuan doctor song chuan tian jenin meng a hnai ma a sha thu le a du mai a hlau thu chu a soya chuti lain professor chuan chutianga omarin lo thu le tian jenin meng a ngai sak dan chu doctorin adam lawe en kol chin dan ani thu chu alo soi ve thunga tau jing ron thau chuak chu a ring ton thlak turin tian jen chuan alo shila a soi omza sha thiam lo taka a chan le chuan zan lama a phone ring ton wanga mengin hlona anei thu tian jen chuan a soya tau poin meng har huna a ring ton man tur chu a thlan tir tur thu chu alo soi ve mai bok Gibo Medical Center a chuan nu pakhat hiron kalin a hrisel na chungchang ba ka a har sat na to te chu tian jen hne na chuan a shil mala chuti lai tak chuan nu fa te kha ron kal ve bokin tian jen ma a thu meichhia a ron mu ral chuan pijui chuan kudrun thlak ngal buanin an boi ta noi maya a soi sak nu chu ni kho she lawin a om pha hial bok professor renan acupuncture treatment a pek nuwa chuan nu churon har vele mayin aron har rwal chuan khanula kha ti palwang liawa a sut ani thule ama zok chu karin su se a indu thu chap chungin a soya khanula kar suta wanga ke kal thei to law professor ren en kolna ron ngen tu te kha a sut alo ni reng chu ni in a pasalin aler chana wangin ani po hi a ke cheme ka ni
a pasal mei chedang ne na a modun fo wangin khanula kha suta ani bok Jianji tenu fa bula professor le chuan Jianji nu chuan professor chu khanu kha chan lawa thitir nga lo lo turin alo shila professor chuan do shilin a thi thule ama chu kuthak tu ani wangin jela atan don thu chu a shila chu thu a sha chuan Jianji nu chu amang ang ta ema jela atan don chuan a fanu chu enkol sak tur le ani lo po in jela atan tir lo chuan professor chu a soi anga piang engna po ni se a tho sak tur thu te chuan angen ngol hle a fanukal theilo kal san chu a she hle bok ani chu vele professor chuan do ta soi thu le khanu kha a thi lo thu chu a shil ta chawa Jianji nu chu in lam le tin professor ne na chuan anun na chan sak ngei turin angen vele ta thunga Professor chuan Jianji nu chu ngai dam na thinlung nei tur le huat na chuan thil tha a thlen lo thu shilin a zil hawa Jianji nu chuan a thil ti dik lo sha chuak war warin a che dana chuan a in chhir ta hle bok zana taw taw phone khoi chuan tianjen thom dim taka a chuak ruza za lai chu lo mu rengin a zui ve nga la skateboard na hmuna chuan a zui thlenga a thlen nu rei vak lawa tianjen po chuan run mu in taw taw chu chulai hmuna chuan engti tura kal ve nge ti chu a zota taw taw e ro chuan skateboard chuan dan a zirtir ve lo chuan a chhuar ruk thu chu a chung te bula a soi tur thu in a lo vo ve bok ka zirti rang che a ti nuwa tianjen chuan meng dam doi pe tuem ti in a zota taw taw chuan ala siam lo ti sha chuakin in lama chuan a let ngal professor in zirtir na apek lai chuan taw taw chuan muthluk lo tumin a thei top chu a chwa ve a ma se in sum twan tling thei lowin a muthule tange nge pon lama chang chuan professor dam lo en kol nu pakhat khan alo ngak ve ringa professor zirtir na pek dana chuan alung oi mel hle professor ne na phone anin biak nu chuan professor chuan vo in kha in entir le tur ra akal le hun tur ani wangin alo kal lo chan chu azota chu nu chuan akal thu le tukver bula changin zirtir na apek lai kha lo ngai thla in zirtir na tam tak khan in mu chwa tirin dam ang maya a in sha thu chu lo shilin professor chu lom thu a shila professor po chu thu wang chuan a hlim ve hle taw taw chuan tianjenin skateboard chuan a zirtir do ne muti in phur takin a ron kala ma se tianjen chuan taw taw chu skateboard zirtir tum wang ni lovin ceremony a kal tura a min du wanga chulai hmuna ko chu ani taw taw chuan engwangin nge an chhung kwa hian ceremony sang an nga em chu sha thiam lovin chuta akal ve ani chuan a in timwal phole don ni a sha thu wa soya ma se tianjen chuan za na a thlen lo tur thu a soita ka chuan ceremony a kal chu arem ti ti sha in tianjen chu alom ru hle tianjen le taw taw chuan wine inin taw taw chu a roi to hle a ring deuh dewa za in tianjen chuan kutalo ben sak boka zai le tura ati ero chuan a rui em awangin men po chu a meng thei to lawa a chat thla zui mak chutna chuan mutopin tianjen chuan akal san dai meng dam doi tura chuan kha taw taw chuan akal san dai wangin a bel chopin akang chheveka master chuan taw taw chu an en pui lawem ni ti ya professor tanu pa a zo chuan niliam ta zonga po ama hlira thataka ati chin thu chu doctor song chuan alo soya chuti rwalin taw taw ommya lo ti chu an sha chuak bok meng room atanga tianjen lo chuak chu awin taw taw chu room ma amoni chuan kauturin an ti a tianjen chuan room a omlo thuwa chan nu chuan apa chuan kau ngal va turin ati thung doctor songin taw taw phone chuan security guard pakhat hian lo changin phone nei tu a mu lo thu a soya professor te chu chulai hmuna chuan an kal ngal vat zu in na nuwa omwang chuan taw taw chu a zu roi luya chuan atla ni chu an ringa tianjen chuan luya chuan lutin a zonga reivak lawa anu le pa te chu a mu thu in a ron au zui lang
Dr. Song chuan a fapa chu nizana khan khoya nge oma zota tau nen zuwa nindu nemti chu azo chuan tianjen chuan anin dun lo thu in alo changa mase anu chuan a fapa chuan do ta soiti a hre chiang hle thunga tianjen hne na chuan tau angai na lawani po in ama tina zonga khosalo tur le thil thleng chu apa in a hria ni chuan tau a in anin chung a chwa san masak zok angai tur thu te chu a shila tau chu ngei tum sham tur le tiang thil hi voi khat ma ti to lo turin a in tiam tir bok tuk chuan an ki lai chuan tau chu ron tho chuak ve chawin zan masalama a thil in chin let na wang chuan kalpo chu akal ngil thei me ulawa professor chuan nizana tunen nge zu inin tia zo chuan ama chawa a in thu a soya professor in do ta soinia arin hlelwang chuan thu dik taka soilawani chuan shemna apek don thu in awawa mase tau chuan tianjen soitel du lovin ama chawin zu chu a in ti in a changklat hunga tawin a thil eilai ei pe to lawa muta du thu wa soi chuan professor chuan amar dek turin alo ti a phun nuwa chungin amara de chuan amar phu a fil hlei theilo mang an mel takin kamar hi a phulo kathidon tin emni a ti ruaya midang noi chu alo za hle professor chuan zanlama khan tawin ama chawin zu kha a in lo ti le tianjen atel ve ti chu a sherenga anupui hne na chuan a fapa chu fasha chunga a che du dan wang chuan a za pui hle ti soin a tinon le ni chuan khongai na tel lawin a hno chwa tur thu thin rim takin a soya a fapa hne na shil turin a ti bok professor mai ba ka tianjen pi le pu te poin tianjenan tau zuwa in pui chu an lo she ve vek bok ani mukwat lo tura an kalna chuan papakhat hi lo kalin afanu adam lo thu soin professor chu an inakal turin aron nge na an ina chuan vakalin dam lo chu an han en vela dam doi a ei thei lo thu no pangpa in soi chuan professor chuan dam doi le shaw engma angai lo thu soin tau chu a han ena tau chuan an chau ka omna chu alo zot tau chuan mei cheno pangtan chuan sup in tura siam sakba ka artuye changin tel a siam saka mase mei cheno pangnu bula chuan master shendan oil tia athil siam ming chu soin no pang kut duk vela chuan noi sak turin a cha a tianjen chuan tau chu kai shangin engwanga no pangnu bula khan athil siam kha master shendan oil tia do soingia ni ti chu azota tau chuan khatia a soilo chuan no pangnu khan artuye changa siam le a siam chopani ti sheta se amang du in arin lo ba ka ama tau chu aringin arin lo wang ni in a soi boka anom khom na a tau le tianjen an lo let le chuan nau pang chu enge an ti le engdam doi nge apek ti an lo zo chuan a that to thu le hotpot su pa pek thu in o sam deuin alo changa professor le a chan pa chuan makan ti hle mase anjinga pakhat chuan tau chu successor of Jiang family ani a athil pek chu engpo ni se a that pui tur thu alo soi thung an ho don chuan no pangnu chuan professor ne na chuan shendan oil kha a that pui thu le khoi hmuna nge an hmu theyang ti in a zota professor chuan a soi omja shelo ma se khoya ma hmu tur om lo thu le an du le ani chuan atlo le huna a ken sak tur thu in a changa chumi te nu fa an kal nuwa chuan tau hne na chuan eng oil nge apek ti in a zot tau chuan ama professorin ekyak oil chu vunthak le duk ta na a that thu a soi to wangin ekyak oil apek thu in lo changa a thu soi tawin a lo sha jeng wang chuan professor chu aril ru tak chuan alom hle tau chuan an homework atu ka submit tura zia sa ati theria wangin zia that le veka nga ya ati lo chuan professorin a hau ngei don ti a sha ta wangin aril ru chu a ha hle tianjen hne na chuan homework hi ka ti lo ani chuan ipa hianin tin nge min shemang ti in a zota kapa in tu ma a shem ngai lo ti ya lo chan chuan alom to viau la yin shem lowin a pe chhuak ang che alo ti le wang chuan anui mel chu aral le riai
tian jen chuan tau tau homework chu zia puin tau tau ati ti mul mul lai chuan professor ron hongin apa mu rualin tian jen chu abi ru ngal an ruma lu chuan anupui chuan arun chhopa in tau tau homework ti kha a muem ti alo zota professor chuan tian jenin apa in a hmulawe motia homework zia na tur a pot thalai kha alo mu veka wangin homework chu tau tau ni lowin a fapa zokin ati sak thu anupui chu a shila doctor song chuan tian jen chuan tau tau chunga thada chwa ve to don ni anga in alo hlim hle thung